Darcy chu anin chung closeta lau thong tak hian alo birua naute lem akwa bet tlat bok pindana aparon lut thom siain amangang mema naute lem chu abemol mol aron hong thuta afanu chu kuthlakin inchunga ti fai lo wangin a hau stepa apa nena school kal kangai bok nen kabwai ve mani tin trapur chungin ngai damadila apa chuan khathil kha ichung te aipon ingai pui mozok te ro tina vin shep naute lem chu apo darsak veka chuta Darcy thinrim chuan apa oma tak bak chein havit sia athap der mai atuka chuan Astrid aruma ron tho chuak hlolin apain coffee alo thlit saka Astrid hi anu panlain anu nen motorin an accidenta anu chu boral galin Astrid hi ake bai hlen phani apa chuan skula ka wathang che atia Astrid tin lo nialin exer lok kangayalom atia apa chuan film khur tura chain office akalsan hemi hnu hian Astrid class kal tur chu tiang holin abai au awa a thenom loka cheng Darcy in halo chang ran mai Astrid chuan Darcy miduk kul chu muin tinge hativata Darcy in katupala hazia ve mayang tin skulan pandun tani konga chuan han no panlaya hanin kom thin hun lai te han soiduna an hlim ve phian Darcy chuan I birthday huna thil thadeu present tur cheka nei atia Astrid chuan aoi lo lek zok KlLLer hi ka birthday ania I lo hrethlapani mo atia tlaya leng turin Astrid chuan som ngal an ti borbor lai chuan Astrid bialpa bread le achian te pani kayo le Fiona ten motora ron hruaian tuma Astrid chuan Darcy nena lo chuang ve ta che ina som Mase Darcy midang chu enin ain thlashung dewa lo nialin Astrid te chuan an tlan san tani chotnulama Darcy a doctor Olivia awa hnuah amit duk chan halo zot ve Darcy chuan hapan kuta thak thu shila mase kanin ngaidam to kanena zuwa in non to lo thu ain tiama tukin khan rihapa ama thuin havalut toni atia Olivia chuan khoi hmuna nge tina lo zot Darcy soi chu an phal lo thu shila tuna chuan kain ring to Astrid nena achunga karil ruput dan dik tak chu ka shil thei to atibok Olivia in mai son hle mai Astrid chuan iril ruang lo pu ve lo se hengtin nge itiang mi kan du lutuk na hian thil thalo mit ti tir thina ni atia Darcy chu tiang chuan ka khosadon lo enro hei katin ka sengai tolova kain thunun thei to lutukalom ti na changa Olivia in idam doite ei thala film khur hle angche ti na cha laya Astrid teina achian te pani kha han lo lenga Astrid nena kayo in tukin khan mihlawom tapbula khan hengei ti reng an ti vela Astrid in kanu panlai tang toa ka kom thinania azia danglam deuh ti chu ka hria fangkim lo na nei vet kan ni hi tin Darcy kha chana atiang hol tur apa lei thar sak chu en tirin kein ven na tur ani hi atia kayo in kitchen knife in ven na online na acha alo mu ve bok heti lai hian Darcy alo in cheya naute lem lian ve tak khuma amut chu akai thawa lo veng thang che keimang chi ini ti ka hria I duat hle turani tina bemol mol Astrid teina bread le kayoi bialpa Charlie an lo thleng toa Astrid birthday party na an mi som turte an soi hawa Astrid in tamlu tu ka pei lo thu halo soi ve bok reivak lova doorbell aron ria Astrid in aron thlenge tin a phei ngala bread tan tunge ron thleng alo ti deuh hu Astrid chuan kongka wa hongin present bom lian tak nen Darcy alo ding reng toa midang thoman thiat chuan Darcy kan pahnih chia kan ni donemo ka ti sin nakina karong KlLLer mayang atia Astrid in achul lo an ti boy che chuan kalo hau stepang
an mel enai son an fel ze kania an tivela a hruai lut ta ni kayo in kha hi vakeng lian ve alo tia Darcy chuan Astrid birthday present ani hi pe masaber ni ka dua alo tivat midang chuan an nei lo mel mema Astrid in biar la in halalu sanzui bread ti lo midang chuan fiam thu tho nan an mangzui hrepa thar mokoli ei thin tiro kan shevekalom Charlie chuan an tivela Darcy zaklutuk chu ho tumin Astrid nen anin sudeu chor a thian nu phallo chung chu a holuya Astrid tin a thian te hau shep vaum zui mai atuma mase a thian ten present kha hong phodro enge kan thachak to lutuk an lo tia Astrid phallo chung chu Fiona in hongluin bread tan an lak chua chuan nautelem Darcy ang tak alo ni reng mai bread tan hengwangin nge ama lem chua pek che atia midang pon makan ti hle mase Astrid chuan ama siam ngei ani don hi ated lai pon anautelem tur siam zialom tha kalo tivia wasin ama ni lo hi atia lekha thon ada tel chu bread tan halo lawat midang ho hriat tur chuan a chiara Astrid du tak kathil pek klon tak morvan hi min lo pom sak ta che ilaka karil ruput dan dik tak tan soyange makiti mai thei middle school kan kalai tang khan kapmangai to chea chung ko boina neu tok thin maila kanom dun chuan hengkim kan siam thadun thei ti hi karing thlatani kalaka hiril ruput dan min lo shilve ta che tin a hnuah a phone number da bok Charlie an ibialnu chu sakche hatumani hi tin anuya ze ema KlLLer Fiona in an lo ten le thung zana Darcy aruma lo trap kera Astrid ron lut lolin letter kha aron kenga keipun kapmangai chelom tin du tho takin anin fop zui Darcy aron har chuak lola dar thalang halo fop ngong chuta bread khan aron khola ichake Astrid khan ke yain a thangjok che ni a mangai lutuk che atia Darcy alom man le tak mo tin phur takina zota bread bula chuan Fiona lomin aron fop zawa bread an Darcy nena ateu lo mai kabial nu hi ka shachianga a mei chiat pui ngai zong chi ni lo nang le lep phei chu engtin nge aduang che tak emo hi lo ti manani mo Astrid chu soilo kan thian ho hnuah hian ronin lan to hlek su mi khongai thak takini nang chu ni la kain ki hlum dai tong aron ti ze ka Darcy thinrim lutuk chu apuak ke lo chau Astrid te pa fa in zanrian ki lai chuan apa nena Darcy te chung ko chan china zota apa chuan choilaya soichi poni lo in lo lain kom rengani mo atia apa chu a present pek kha en tir chuti lai chuan doorbell ron ria Astrid in vahongin Darcy hu deuh hnuang hian alo dinga bread a thil soi kha thudik vekani tiro kapmangai che sin karil ruang hi puvela ka duni hatia Astrid in chu ka thei lawang ma se thianangin kanin kom thei rengalom tin a thiamang tokin alo tong thamwana Astrid chuan thilrim na tak a shezui Darcy hi tuyal thein aloin lei hu vek toa Astrid tan thi po ain huam zia war takina soya laitar aron phortamai Astrid in thil thalauti tumsu ron ludla in bol fairo atilom loma Darcy chuan tu man min pomlo nang le zelin min mangai theilo chuan dam chan ka nei lo ka thi hnuah po kalaveng him reng thawang che mang thale Astrid tina kalsan Astrid lau thong chuan apa choi lai hawakova motora zuin Darcy chu kongpuya Halloween hal hlum manani atuka chuan an vuiliam ngala Astrid le athian te omin Dr. Olivia po haron kala Detective Mills alo lang lol Olivia nena Darcy chungchang zo atuma mase Olivia in nidanga kan la soidon nia tuna chuan engma ka shil theilo che atia Milsan apart pe in akalsan Astrid chu ain thiam lo ema
an ho hnu chuan pindana muin Darcy thil pek a bul loka a thut tir chu aron chedeu hrut mai atuka Astrid te ompui Shirley in mun alo tifaya Astrid nena chanchin kalo hria yei tur kalo siam sakang che I thamo alo ti deu luama ma se Astrid chuan engma ka e chak lo class kal kangai tina chuasan chuna detective Mills Khan Olivia avahmua Darcy chanchin zot lein a therapy sinia ituar viawang tipo kasia ma se thi dan pa nga ya thi ani silova ka hna karon thok mai ani atia Olivia chuan Darcy chanchin a hriat ang lo hrilin tun main anu nen an lo inkom thina Darcy nu chu ama le ma Halloween ti hlum to Darcy Khan anuna chiatna ra phak takabal tanga apa zungol vein kut thak chingin asoi sathina akhongei thak lu tukasin atia Milsan apa omna halo zot vat Olivia chuan Darcy nen kan in mu hun ber khan rihapa om thu soya ma se khoilai mun nge min shil lovani tina changa detective chuan lom thu shilin akalsan chuna Shirley Khan khengsil pain la lo ngai tharat rata chuti lai chuan in chunga tangin tennis ball an ron vom thla Shirley tunge om an pi chuan hare deuh thiap Astrid te pa fa anom lo bok nen angai thalo chuan chemte chua in chunga chawin Astrid ruma thom a shezui avalu thema thuthenga Darcy thilpek Morgan Astrid tin a thutir chu en rengin mishing in chei danglam angati ema abemol mol Morgan chu che chang lova a thut reng wangin kalsan mayatuma chuta achemte ron lak sak thutin Shirley hnuah thil sia chuata atluk hnu chuan avit hlum ta ni Zanrian kilai chuan Astrid pain zana chua angai thu soya zep tum viau ma se afanu hian lo hrethiamin nula len chua puitur halo neyani apa kalnu chuan a thian te pani KlLLer Fiona te an ron lang hlola chocolate le champagne ron kengin in pa chuan an ti tia Darcy chanchin an soi Astridin athina khan ain thiam theilo thu hrila a thian te chuan I thiam lo ani reng lo inun ti hriom nan mangdu su an tia Astridin dang thei kania ka hlau wangani khazan khan zui ngalila chu aladam tur atile fana kayo in theihil ro itan kanom reng dona lom tin alo tong thamuan atuka Astrid chu Darcy in halna hmuna khana vakala Olivia haron langlol Astrid tin Darcy vuina khan ka hmu che alo tia Olivia in ahming shilin Darcy doctor ani thu soya Astrid chuan zona anga hle atet lai khan anu ain hal hlum ti chiaka hria tin alaka aril ruput do dan kha mak ati thu shila Olivia chuan iman huna ka klinika kan soidonia poisa choyangai lawang tin aka tapea akalsan zana hlauthon mel tak hian Fiona in bread avahmua boina kan nei ka phone Astrid teina ka theihil alo mu vai chuan kan pahni chungchang a hrianga apoi thui viawang atia bread chuan anin cha bisper min kol tir alon tin Astrid teina a hroi pheingal Astrid te pa fa an lo om lova in chunga chuan lutin du tho tak hian anin fop vela Astrid ron ho thom an hria bread tan kawati boyange phone chu lo zong muvat ro atia achua san Astrid chu pulbula hawa ompuya bread tan angai zia thiam takina soya Astrid hian habial pa hi athiam nu nen anin kopti a shader silo Fiona kha phone zongin alo pheboi chara Astrid ruma lu antum chu pona Morgan lo omin Fiona phone alo thut chil rana Fiona chuan a hlau ve deu a phone a ronin ringa vapan chemin phone chu la a Charlie khalo ni bread omna aron zota Fiona chuan a hriat lo thua lo changin anu kani lo hi atizek chuta Morgan aron tho chuak thuta
a shoka vit thoin a hliam hup chung chuan Fiona bedroom aluta bata pa a thudeu hnok Morganin tuiron herhoa Fiona chu a chat thazui ta ni atuk chu Astrid birthday ani towa kayo le Charlie in chung chei turin an ron thleng chia Astrid pa chuan bungrua lo ti chereng reng su tin akalsan reivak lova bread taron thlenga kayo hne na Fiona omna azota engatan ngei ti alo ti deuh hu chuti lai chuan Fiona in kayo masei saron thona birthday lom tura atelve man don lo thu soin kayo ngai athazan lo Astrid Khan Dr. Olivia a klinika va hmuwa ake atina dan chanchin shilin Darcy Khan damdoina kaum lai khan minom pui reng thina sin tin skula cholsan ma khachuan thian thatak an ni thu soya letara thon kha ain tirbok heti lai hian in chung chain bread te thian ho an lo boi me ka kayo in upper sa thaingil thu Charlie shila akalsan nu chuan Fiona in bread taron text in chunga kaum lo chhowat ro atia bread chuan Charlie shilin aphur le Charlian yatami inunania ka hriat thiam che wangin engma ka soi ngai lo Astrid pian chamania a hriat chua cheu chuan a thi thei hia lang a in chunga le hal in sum deuh te atia bread tan a ho lutuk engma shelawang ala ti sham Charlian an hriat chua cheu chuan min soi tel ve lawang che atia reivak lova kayo nen an chua san Dr. Olivia in a chiar zo chuan abula Darcy ma ason chak ziate tleirol thuai tak ani thu te ha soiluama ano panlaya an chiat to wanga depression anei na sathin ziate asuya Astrid ne na le khathon chu pek ki ran tum chuan Astrid tin idu le kolro ina adol min pek kha kalakol thalom atia Olivia mel aron danglam ngal lauthon mel tak hian dola pe chemo basin iron kaltiro kawathang che athil pek che chu ka hmu ngai atingal zungzunga anin zui chuak ngal bread khan Fiona Astrid pindana alo zunga arwang dang veka va hmuin atrap zoi zoi kai tho an tum vela chuti lai chuan a hnunga Morgan loading reng toin bread chu tubawin a chut hlutopa alu a chu sop tavek mai khothim hnuah Astrid te an ron thlenga Olivia nen an han lut chu a thian ten lo surprise in kayo le Olivia a in mel hriat tira Astrid chuan kan han chho lokange midang hi lo kom ro hatia Olivia chu a pindana a hruai ta ni Morgan khuma lo muzara Astrid chuan tung thovin Olivia in Darcy nu chanchin a hrila tunma khan doilam thila khoi thina naute lem siam te chu ami huat zong deuh hremnan adoi thina ni atia Astrid in Morgan chu atri ta hle Olivia in tui zaradila i thiam te lo zu kom ro ka ngei tuam lowang mamo ka nei chuan karon hrilang che atia Astrid in a chua san Olivia chuan Morgan chu dokana amuta uluk taka enin asam lem man chu mishing sam nge yani ti a hu chuaka Detective Mills a khol ngal heti lai hian Astrid pian chamlom nan hla an sa keyo ten kek zai sakin Astrid chuan a thian te bula hlim tak anga lan sham shamatum reivak lova Olivia in aron kova thilmu tur chekanei I man vele lo chawang che atia pindana alet le hnu chuan Morgan dol kha halom to reng lo Olivia chuan zong kwalin pindan chu chuasana Morgan ronlang thutin arek beta Olivia tubawin a chut hluzui hnu hian Astrid ain hol chawa chuata thisen kaile tubaw an hmu chuan ngai thalo takin room aluta Olivia halo let ngat Morgan khan alo that lova Astrid in I thaim engthil nge thleng ati lai chuan Morgan aron tho chuaka a hmai kor lipin Darcy kha alo nireng mai Astrid le Olivia te chuan makan ti ema
Astridin thito tur inisin tunge kongpuya kanglum kha atia Darcy chuan kapa ruang kahalani kha kanu kha thawangin phuba kalani ikianga kom reng theinan kathil ti hi hrethiam hramro Morgan anga in thuamin inchunga kabirua kaveng reng chesin inom puinu kha kathata mite nom pani bread le Fiona po kada thato itana mi nok sak chu an thi zelang an divela Astridin habial pale athian nu an thito ti an hriat chuan aril ru na in athin rim le Olivia in lo beng dayatuma ma se Darcy in lo trong vesu katani thathin emawangin inunna kazuani kha atia Astridin kataneng ma initolo chianang pon ken thei tolawang che alo tia Darcy athin rim le ichunga ka thazia hi iselawani bread le Fiona te kha anin ngai zonga engma iselo tiro atia Astrid rilru anatel tel in hnuah athian te shilatuma chuta Darcy in Olivia chemtea tinin iau chhuah vei chuan doctor hi athinga lang helaya thilthleng hi soilovin ithian te khu zukhotir vekro huninga lawania atia Astridin achuksan in hnuah midang bula chuan chuan lam siamin party ti to pani thu azuk soya kayo le Charlian engthil nge thleng anron tiwat Astrid chuan nakina kan soidon nia kanuam lo lutuk midang hi lo ho pui phot ro atia kayo ngai athazan lo Astrid pindana alet lia chanchin han shilin apa thom an shezui Darcy chuan Astrid bang tau tir chorin Olivia nen chuan a phuar beta Morgan mai kor kha voin Astrid pa shtoka hazuk vit tamai chuata let topa athisena bonasa le reivak lawa mil saron khenga Astrid pa hliam chu boipui ngalin Darcy aron vit hlum zui Astrid te kha anloin phel thei lawa in hnuah tlan thavatin Astrid pa chuata le dreng chu an boipui ngala Olivia in anen fiavel chuan halo lathilo lo chuta an bulloka chuan chemte nen Darcy alo ding rana engma iselo tiro ipa le kanu kha arukin alowin ngai zonga kapana hriat chuarualin athin rim chuan kanu atha phani atia Olivia in chu thil thlendana ni lo thian thatak an ni ti ka hria ipa kha zungol vei miswal takania inu arin hlelwang ringotin athatani kha alo ti ve bok chuta kayo in Darcy aron vothu topa kachianu hi tuman anti boy turani lo tin engthil nge thleng tinge Darcy hi aladama atia amang ang hle chuti lai chuan Darcy aron tho chuak hlola kayo kaplet topin mil sasilai halolak sak manani Astrid ding chuakin kathiam lawani thil thleng zong te hi kan siam thale vek don nia atia Darcy engbermo heta ka che dan nge nangnen kanin kar atia Astridin kanin kar hi mole tin alo chang Darcy chu alo mane mema chuta Olivia in lo thlem lung oi tum le lo in rol lo tura kati che kha tin adara kap sia Astrid hlau chu athu deuh nok Astrid chuan kayo iki chain kha aban ruzawa Darcy nena keipon ka mangai chelom tuna tang chuan hlim takin kanom dun donia tin apan hnai zela Darcy chu ain rin lo hlanin avit ta thut mai abor huzuya zalrialin Darcy chuan Astrid maya halafop sham Astrid chu tho chuakin Olivia kayo le apa te chu an lo ladama Olivia in ambulance lo khol man lau chuti lai chuan Darcy aron tho chuak le ruwa wa Astrid nena karil ru itina hle mai kapuak ke lo chawani atichar char Astridin mil sasilai lo ban vatin athat na sat chu atia Darcy chu akap hlum ta ni